Friends ram chim lam Gevaudan hi munral muang tak ni in tlangram moi takania. Mase he tlangral muang taka hian chiat na ron thlengin hlauhawm tak chuan mitam tak atihlum ni nan soyani. Historian le ziak mi ni bok J.M. Smith chuan Gevaudan bulvela ram hnuai te chu mun nel omlo tak an nia. Ramsa le thil siam dang he ram hnuaya kal te chu an em thin ni in a soi thungani. Kumsang khat zasari somruk pali atanga kumsang khat zasari somruk pasari record chuan mi za chuang zet chu hlauhawm tak chingnia ang tak lian tak mai chuan atihlum ni in atar lang boka. Chu ram hlauhawm tak mai chu a hminga The Beast of Gevaudan ti in an vua ta ni. He recordta hlauhawm muma saber tu hi nula upalo tak aran vul na hmuna kal ania. Chutia kallai chuan ram hlauhawm chuan thom ron nein aron in lan phut maya. Chu ramsa chu alen em wang chuan chunu chu ai kain ahma a chuan ading reng mai ani ome. Mase vanei thlak takin aran vul zinga sial puitling te chuan chu ramsa chu ron umin an bo theita a. Ahim ta ram ni in an record ani. Henu hi samuma saber tu ania. Ahming record ta omlova. Mase vanei thlak takin atuar ma saber tu ero anilo hlau thungani. He hlauhawm bei tok ma saber chu kumsom palimi lek mai chanau pang Jane Bullet tia hriat ania. Henu po hi ran vul mi ve tho ni in ahma ami anglo takin sial avul velova beram aveng thin thungani. Aran vulten an chan him ve thei tak lawa wang chuan hlauhawm chuan midangte ati hlum thin dan tur ang chuan ati hlum ta ni. A shokle a ngong te chu nasa takin a thlera. Alu chu a chhum lek lek boka. Jaini thi nuwa ruang an chhar dang te phei chu an lu a eizo vek thina wangin tunge an ni hriat mai thei lo khopin a soi sa thin ani. Jaini thi dan rap thlak tak mai le a nuwa ruang an chhar tak zeu chanchin chuan Friends ram chu a tuam vela. An lal Louis the 15 beng hial chu a thleng ta ni. Kumzabi som pariat na hun lai vel hi Friends tan chuan kum tha ani lem lova. British ne na kum sari chung zet indona an machon na voi tam tak ne a omin an tloma. An ram tam tak an chana. An eile bardin mun tlaniamin an khotangin relbol na po amu mal lo hle ni. Hetianga beidon na le tlom na an ton laya an ril rungui na lapeng tur chuan Gevaudan hlauhawm hi thil thatak ani ve boka. Friends rampum ril ruhnual tur lak pen na thatak ani. King Louis chuan chingne pel thiam Wolf Hunter ho chu chhor a ril ruk ngala. Mase captain John Baptiste Duhamel an khochung sipai hruai tu chuan chu hlauhawm be na hun chu a huai hot ta ni. Vantlang an him theina na be tumpo ani chi alova. Indona a an che that vak lo awanga mi in an hmu dan chu a hming thatna a thlak atumani. A ho tenen chuan hlauhawm be tur chuan an chuak ta. Heram hlauhawm hian me papuitling a khoi ngai meu lova. Naupang le meichhia te chu atum ber thina. Mi then khatin an soidan chuan sabei tura kal sipai then khat chu Duhamela chuan meichhia angin a in cheitir ni in an soi nge ni. An lal chuan he ram saluman hi loman thatak asiam boka. Mase ram sapel tu te chuan an zon ngial po in an muzo lova. Tha theina hun rem chang engma an nei thei lovani. Mase captain Duhamela chuan munia in sain chu ram sa chuan om war tak anei thute. Taksa sei tak anei thute. Amul chu asen deuh ther thute. Aduma aran thute asoya. Sakai bak nei le engemaw thil hlauhawm tak thlapol ani arin thu asoi nge ani. Mi then khat chuan he ramsa hian thil ti theina anei ni in an soi boka. Ake hnung pahnih hmanga ding thein ami se tur te hma chuan asang thei ang berin a in lan thin thu an soi boka. Avun le ati hrol chu a cha em wang chuan silai mu po ating let theya. Amit chu mei al ang maya engin he ramsa hi tha po in a hnuah chuan aron nung le zel theya. Thui tak tak
olsam taka azuan thei thu an soi bokani kan soi tak angkhan he ramsa hian meichhia le naupang a khoi deuh bera tum khat chu he ramsa hian naupang thian zaho chu kumsa khat zasari somruk panga khan a bei thut maya ma se chung naupang ho chu abiala om khom ngalin mol an lek ngal fara churam sa hlau om chuan beizui lovin akal san ta ni an chanchin chu King Louis chuan alo hrewata an huaisen em wang chuan huaisen loman a pe nge ni heram sa hlau om hian meiche pakhat Mary Jean Vale chu a bei hlo cham boka akut longa lo sual letin adam chuaka henu hi the maiden of Gevaudan ti in ani na an siam saka ahnua ashia rengnan le aza nalan tirnan alim an siam hial bokani February tha kumsa khat jasari somruk panga chuan anlal chuan professional wolf hunter pani John Charles Mark Antoine Deneval le afapa John Francois te chu achor le ta ahma mi te anglo takin he mi te hi chuan he ram sa hlo om hi aruka beichi ni in an ngaya sapel tur chuan an chuak le ta ni September tha chuan sapel te pahnih zinga afapa jok chuan chingnelian tak mai chu athat ta antoina chuan chu ngei chu ramsa hlo om chu ani aringa ahnua chuan he ramsa lo muto dam chuak te chuan enfi in a hliam le seratang chuan ani ngei an rin thu an soi veka chutatang chuan an khotlang nun ral ri tak po chu aron zia om chho tran ta ni antoina chuan hetiang ramsa hi anu la omin no pahni anei thu a soi boka ahnua po chuan aram hnoi lama chuan chingnia chu ala pel reng thin ani ahnua chuan antoina chuan anu le ano pakhat chu athat le ta ano te pakhat po chu kap hliamin chu a hliam chu tuar zo lova athi ngei arin thu a soi boka peri sa chuan kirin alom manatan sum tam tak a hloa a huaisen em awang chuan ni na title thatak tak an pe bokani mase December tha chuan ramsa chu aron chele ta mai chano pangkum rukmi lekle me panau pangkum som pahni mi chu ramsa chuan aron ti hlum le ta me puite chuan an hlawin ahma a an thulo hriat thin he ramsa hi thima se anung le zel thei ti chu an ringa Gevaudan chu aral ri le ta ni tuntum chu an ranvul sial te po chu a hlau to lova ahma mi to phot chu ati hlum zel to kumsa khat jasari somruk paruk thleng po chuan mi te chuan nunna an la chan zau zawa mi somthum panga lai chu heram sakuta hian an thi manani an khotlang chuan an lal hna chuan an toina chu kaltir le turin an nge na ma se an lal chuan atha sakdai to cheu lom ti in a kaltir du lova an ngen na chu a haider tahmak mai mi puite chuan an har sat na chu an ma nia an chinfel angai ta ni an khomi lo nei tu pakhat John Chestal chu an toina chuan sa alo pel pui to thina ma se an toina te pa fa chu chirdia ka a hruai lu awangin jela an khung hialani ma se an khotlang chuan chupa chu beiseina an nei chhun nia nga in jela tang chuan an chhuwa tira mithen khat chuan hepa hi werewolf thanan silver manga siam silai mu silver bullet man a tha ti muchuak tu ni in an soya anu werewolf thon thu vela silver bullet an man chan chu hepa wang hi ani an tia ma se proof na engma aum lo thung ani John Chestal chuan June sangkha jakwa somruk pasari ni som pakwa chuan silai mu pakhat lek mangin chingnelian tak mai chu akap thluwa hemitum hian Chestal hian asilai mu chu silverina luan ni in an soya ma se mithen khat chuan he thil hi ni thein an ngai lova lo nei tu pakhat ve mai chuan silai mu silvera aluan thiam an ring lawani tin Chestala hian silver bullet a man chan engma soitura nei lo boka engpo ni se mithen khat chuan Beast of Gevaudan chu chingnelian tak pakhat ve mai ania henghun lai hian chingnelian tak tak omin an tha nuwa ron nung to lovin adangan ron kal le mai ani an tia
a then chuan he ramsa hlauhawm hi tha alani lova ram hnuaia chuan ala om reng ni in an ngaia then khat chuan sakei bak nei carnival vela an hruai ram hnuaia tlan bo chinghnia nena in thla pol nia ngai anom boka heng hun lai hi ngai dan mak pui pui nei hun lai le thil ni na bak baka soi an chin hun lai ania chu wang chuan arin thu bak chu an tha kha Beast of Gevaudan ani le ni lo hriat thei ani to lo ani ole khati zong kha tun tromatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia